Samuela lehkhabu pakhatna bung sawmparukna Lal atan Davida hriak thih a ni. Chutichuan, Lalpa chuan Samuela hnenah, Israel mite lal atan ka duh tawh lova hnu Saula avang hian engchen nge maw i lungngaih dawn le? I kiah hriak thun khat la kal rawh, Bethlehem mi Jesaia hnenah ka tir dawn che a ni. A fapa te zinga mi lal atan ka ruat tawh reng a ni, a ti a. Tin, Samuela chuan engtin nge ka kal thei ang? Saula'n a lo hriat chuan min ti hlum mai ang asin, a ti a. Tin, Lalpa chuan bawng la hruai la, Lalpa hnena inthawi tura lo kal ka ni ti ang che. Tin, inthawinaah chuan Jesai chu ko la, i tih tur chu ka hrilh ang che a, tin a hming ka hrilh tur a che chu hriak min thihsak ang che, a ti a. Tichuan Samuela chuan Lalpa sawi ang chuan a ti a, Bethlehem-ah chuan a kal ta a. Tin, khua a upa te chuan khur chungin amah an lo hmuak a, tha lam thu a lo kal em i nih le? an ti a. Tin, ani chuan tha lam thu a ni e. Lalpa hnena inthawi tura lo kal ka ni, inti thianghlim ula inthawina ah lo kal ve rawh u, a ti a. Tin, Jesai leh a fapa te chu a ti thianghlima inthawina ah chuan a ko va. Tin, heti hi a ni a, an lo kal chuan Eliaba chu a lo en a, Lalpa hriak thia chu a hma awma hi a ni ngei mai, a ti a. Nimahsela, Lalpa chuan Samuela hnenah, A hmel lam emaw, a san lam emaw en suh, ani hi chu ka duh loh a ni. Lalpa chuan mihring en dan angin a en ve si lo va, mihring chuan pawn lama lan dan an en thin a, Lalpa erawh chuan thinlung lam a en zawk thin a ni, a ti a. Tin, Jesai chuan Abinadaba a han ko va, Samuela hmaah chuan a kaltir a. Ani chuan, Hei pawh hi Lalpa thlan a la ni lo, a ti a. Tin, Jesai chuan Sama a va kaltir leh a. Tin, ani chuan, Hei pawh hi Lalpa thlan a la ni lo cheu, a ti a. Tichuan, Jesai chuan a fapa te pasarih chu Samuela hmaah chuan a kaltir a. Tin, Samuela chuan Jesaia hnenah, Lalpan heng ho hi a thlang lo va ni, a ti a. Tin, Samuela chuan Jesaia hnenah, Hetah hian i fate an awm kim vek em? a ti a, ani chuan a naupang ber a la awm a, ngai teh ber ang veng a ni, a ti a. Tin, Samuela chuan Jesaia hnenah a va koh tir rawh khai, a lo thlen hma loh chu kan thu dawn lo a ni, a ti a. Chuti chuan a va koh tir a, a rawn hruai a, ani chu sar veng vawng, mitmeng mawi tak, hmel tha tak mai a ni a, tin Lalpa chuan tho la, hriak thih rawh hei ngei hi a ni e, a ti a. Chutichuan Samuel chuan hriak bawm ki chu a la a, a unaute zingah chuan amah chu hriak a thih a. Tichuan Lalpa thlarau chu chu mini atang chuan nasa takin Davida chungah a lo thleng ta a. Chutichuan Samuela chu a tho va, Rama khuaah a kal ta a. Saula inah Davida a cheng. Tin, Lalpa thlarau chuan Saula chu a chhuahsan a, Lalpa tirh ramhuaiin amah a tibuai a. Tin, Saula chhiahhlawh te chuan a hnenah, Ngai teh Pathian tirh ramhuaiin a tibuai che a ni a, kan pu chuan i chhiahhlawh i hma awm te tingtang tum thiam tak zawn thu min pe rawh khai. Tichuan, Pathian tirh ramhuaiin a man hun chein a tum anga i thram mai ang, a ti a. Tin, Saula chuan a chhiahhlawh te hnenah chuan, Tum thiam tak chu mi han zawn sak ula ka hnenah rawn hruai rawh ule, a ti a. Chutichuan tlangval pakhat chuan a chhang a hnenah ngai teh Bethlehem mi Jesaia fapa pakhat chu ka hmu tawh a. Chu mi chu tum thiam tak, mi huai tak, indo mi, thusawi thiam tak, hmel tha tak a ni a, a hnenah Lalpa pawh a awm, a ti a. Chutichuan Saula chuan Jesaia hnenah chuan mi a tir a, I fapa Davida, Beram venga awm chu ka hnenah han kaltir rawh, a ti a. Tin, Jesaia chuan sabengtung chhang leh uaiin peng khat phur leh kel no a la a, a fapa Davida chu Saula pekah a ken tir a. Tin, Davida chuan Saula hnen chu a va thleng a, a hmaah chuan a va ding a. Ani chuan a lo ngaina hle mai a, a ralthuam kengtuah a tang ta a. Tin, Saula chuan Jesaia hnenah, Davida hi ka hnenah awm rawh se, ka mit a tlung hle mai tia hrilh turin mi a tir a. Tin, heti hi a ni a, Pathian tirh ramhuaiin Saula a man apiangin Davida chuan tingtang a la a, a tum thin a. Chutichuan Saula chu a lo harh a, a tha leh thin a, tin ramhuai chuan a chhuahsan thin a. Samuela lehkhabu pakhatna bung sawmpasarihna, Goliatha milianin Israel te a cho. Tin, Filistia mite chuan indo turin an sipai te an khawm chiam mai a, Judai ram chhung Soko khuaah an pungkhawm a, Ephes Damim hmunah Soko khua leh Ezekiel khua inkarah ṭan hmun an khuar a. Tin, Saula leh Israel mite chu an pungkhawm a, Ela ruamah ṭan hmun an khuar a. Filistia mite lo dang turin an inzar darh a. Tin, Filistia mite chu tlang pangah an awm a, tin, Israel mite chu a lehlam tlang pangah an awm a, an inkarah chuan ruam a awm a. Tin, Filistia mite ṭan hmun aṭang chuan an mitchak a hming Goliatha, Gath khua mi tawng ruk leh kha pasang hi a lo chhuak a. Dar lukhum hi a khum a, awmphaw a ha a, a awmphaw rih lam chu dar sekel sanga a ni a. A ngalah chuan dar ngalphaw a bun a, a hnung zangah chuan dar feite a pai a. A fei ngul chu themkawl ang hi a ni a, tin a fei lu chu thir sekel zaruka rit a ni a. Tin a phaw kengtu chu a hmaah a kal a, tin a ding a, Israel sipaite chu a au a, an hnenah, Engati nge indo tura in rawn inzar darh? Kei Filistia mi, nangni Saula chhiahhlawh in ni lawm ni? Mi inthlang ula ka hnenah lo chhuk rawh se. Mi beih theih a, mi tihhlum chuan in chhiahhlawhah kan awm ang a, amah erawh chu keiin ka ngam a ka tihhlum chuan kan chhiahhlawhah in awm ang a, kan rawn inbawl ang, a ti a. Tin, Filistia mi chuan, Vawiinah hian Israel ho sipaite chu ka cho a ni. Mi pakhat han thawh ula kan lo inbei ang e, a ti a. Tin, Saula leh Israel ho zawng zawngin chu Filistia mi thusawi chu an han hriat chuan an zam a, an hlau ta em em mai a. Indona hmunah Davida a kal. Tin, Davida chu Jesaia fapa a ni a, ani chu Bethlehem, Juda-a Efrat mi kha a ni a, fapa pariat a nei a, ani chu Saula lal lai chuan upa tak tar tak a ni tawh a. Tin, Jesaia fapa upa te pathum chuan indonaah Saula chu an zui a. A fapa te pathum indona a kalte hming chu a upa ber Eliaba te, a dawttu Abinadaba te, a pathumna Sama te an ni. Tin, Davida chu a naupang ber a ni a, tin a upa te pathum chuan Saula an zui a. Davida chu Saula hnen atangin Bethlehem-ah a pa beram enkawlin a va kal a va kal thin a. Tin, Filistia mi chuan zing leh tlai tlai apiangah hian a va hnaih thin a, ni sawmli chhung a va intar lang thin a. Tin, Jesai chuan a fapa Davida hnenah chuan, Vai, vai efa khat leh he chhanghlawm sawm hi keng la, i unaute hnenah an riah hmunah va kalpui thuai rawh khai. Tin, bawnghnute khal tlang sawm hi an pawla sang hotu ken sak la. Tin, i unaute engtin nge an awm han zawt la, an chanchin han hria ang che. Saula leh Anni leh Israel mi zawng zawng te chu Filistia mite beiin Ela ruamah chuan an awm e, a ti a. Tin, Davida chu zing takah a tho va, Beram te chu vengtu pakhat a kawl tir a, Jesaia'n thu a pek ang chuan a keng a, a kal ta a. Tin, indona hmuna chhuak mek sipai hote chu inbei tura an lo au dur dur lai takin ani chuan tawlailir awmna hmun chu a va thleng a. Tin, Israel ho leh Filistia mite chu inbei turin an lo inzar a, sipai leh sipai chu an lo inep a. Tin, Davida chuan a bungrua chu bungraw enkawltu hnenah chuan a dah a, sipai hnen lamah chuan a va tlan a, a ute chu chibai a buk a. Tin, anmahni a biak lai chuan ngai teh an mi chak Gath khua Filistia mi, a hming Goliatha chu Filistia mite sipai pawl zing ata a lo chhuak a. A thusawi ngai bawk kha a han sawi a, chu chu Davida chuan a lo hria a. Tin, Israel mi zawng zawngte chuan chu mi chu an han hmuh chuan an tlan chhia a, an hlau em em mai a. Tin, Israel mite chuan, Kha mihring lo chhuak ka kha in hmu em? Israel mite cho turin a lo chhuak a ni ngei mai. Tu pawh amah tihlum apiang chu lalin nasa takin sum lamin a ti hausa ang a, a fanu a pe ang a. Tin, a pa chhungkua chu Israel ho zingah hian chhiah a awl ang, an ti a. Tin, Davida chuan a kianga dingte hnenah chuan, He Filistia mi hi tihluma Israel ho hming chhiatna tirehtu chu engtia tih tur nge ni ang? He serhtan loh Filistia mi hi tunge maw a nih a, Pathian nung sipaite a han cho vei le? a ti a. Tin, mipuite chuan hetiang hian an chhang a, A tihlumtu apiang chu kan sawi ang khan tih a ni ang, an ti a. Tin, a u upa ber Eliaba'n mite hnenah a thusawi lai chu a lo hria a, tichuan Eliaba chu Davida chungah chuan a thin a ur thut a, Engah nge i lo chhuk ve ni? Thlalera beram tlem awm te kha tunge i ven tir ni? I chapo zia leh i rilru that loh zia ka hria a ni, indo en tur tein i lo kal mai mai a a ti a. Tin, Davida chuan, Eng nge maw ka tih le, a chhan a awm a ni lawm ni? a ti a. Tin, ani chuan midang hnen lam a hawisan a. A sawi ngai bawk a sawi a, tin mipuite chuan a hmaa an chhan ang bawkin an chhang leh a. Tin Davida thusawi chu an hriatin Saula hnenah an sawi chhawng a, tin ani chuan a ko va. Tin Davida chuan Saula hnenah, Amah avang chuan tuma rilru zam suh se, i chhiahhlawh hian chu Filistia mi chu ka va bei ange, a ti a. Tin Saula chuan Davida hnenah. Nang zawng chu Filistia mi bei tur chuan i kal thei em lo vang e, tleirawl chauh i la ni si a, ani zawng a tleirawl tir ata indo mi a ni si a, a ti a. Tin, Davida chuan Saula hnenah, I chhiahhlawh hian ka pa beram ka veng thin a, sakeibak nei emaw savawm emaw a lo kal a, beram rual zing ata beram no a lak te hian ka um a, ka bei a, a ka ta chu ka chhan chhuak thin asin. Tin, mi bei tura a lo thawh te hian a bak hmunah ka man a, ka bei a, ka tihlum thin a ni. I chhiahhlawh hian sakeibak nei leh savawm te ka tihlum ve ve tawh thin a. Chu serhtan loh Filistia mi chu anmahni angin a awm ve mai ang mawle, Pathian nung sipai te a cho ve a, a ti a. Tin, Davida chuan sakeibak nei kut bawr ata leh savawm kut bawr ata mi chhan chhuak tu Lalpa chuan chu Filistia mi kut ata chu mi chhan chhuak ang, a ti a. Tin, Saula chuan Davida hnenah, Kal teh le, i hnenah Lalpa a awm ang chu, a ti a. Davida'n Goliatha that Tin, Saula chuan Davida chu ama thuam a bel a, dar lukhum a khum tir a, awmphaw a hak tir a. Tin, Davida chuan a thuam chungah chuan a khandaih a pai a, kal a hunah kal a han tum a, chutiang chuan a la ti chhin ngai si lo va. Tin, Davida'n Saula hnenah, Ka kalpui thei dawn hauh lo mai, hetiang hian ka la ti chhin ngai lo va ni, a ti a. Tichuan Davida chu a inhlip ta a, tin a tiang chu a keng a, lui tea lungmum mam thel thawl panga a thlang a, a beram ven ip a ip teah chuan a pai a. Tin a virvawm chu a keng a, Filistia mi chu a va pan hnai ta a. Tin Filistia mi chu a lo kal zel a, Davida chu a rawn pan hnai a, Tin, phaw kengtu chu a hmaah a kal a, tin, Filistia mi chu a han hawi vel a. Davida chu a han hmuh chuan a hmu sit hle mai a, sar vengvawng mitmeng mawi tak tleirawl mai a ni si a. Chutih chuan Filistia mi chuan Davida hnenah chuan, Ui emaw ka nih a tiang te nena mi rawn pan chu le a ti a. Tichuan Filistia mi chuan a pathian te chhalin Davida chu an chhia a lawh a. Tin Filistia mi chuan Davida hnenah, Lo kal teh, i sa te kha chungleng sava te leh ramsa te ka lo eitir teh ang a ti a. Chutichuan Davida chuan Filistia mi hnenah chuan, Nang zawng khandaih te, fei te, feite te kengin i lo thawk a. Kei zawng sipaite Lalpa, Israel sipaite Pathian, i chava hmingin ka lo thawk zawk a ni. Vawiinah hian Lalpan nang hi ka kutah mi pe dawn a ni. Tin, ka that ang che a, i lu ka tan sak ang che. Tin, Filistia mi, Filistia sipai ho ruang te chu vawiinah hian chungleng sava te leh ramsa te ka eitir dawn a ni. Chutichuan lei chunga mi zawng zawng hian Israel ho zingah hian Pathian a awm tih an hre thei ang. Tin, heta pung ho zawng zawng hian Lalpa chuan khandaih leh feiin a chhandam lo tih an hre thei ang a, indona chu Lalpa indona a ni si a, ani chu nangni ho hi kan kutah mi pe dawn a ni, a ti a. Tin, heti hi a ni a, Filistia mi chu a lo thawh a, Davida bei tura a rawn hnaih chuan Davida chu sipai ho lamah chuan Filistia mi chu bei turin a tlan ta thuai a. Tin, Davida chuan a ip chu a han zen a, lung a han phawrh a, a virvawm chuan a han vawm a, Filistia mi chu a chal dar takah a han vawm a, a chalah chuan lung chu a lut a, a tubawk khup ta der mai a. Chutichuan Davida chuan Filistia mi chu virvawm leh lungin a ngam a, Filistia mi chu a vawm a, a that ta a, Davida chuan khandaih a keng hauh lo va. Tichuan Davida chu a tlan a, Filistia mi kiangah chuan a va ding a, a khandaih chu a la a, a pai ta chu a phawi a, chu chuan a that a, a lu a tan ta a. Tin, Filistia miten an michak chu a thi tih an hriatin an tlanchhe ta a. Tin, Israel mi leh Juda mite chu an tho va, an au va. Filistia mite chu Gath thleng leh Ekron khaw Ekron kulh kawngkhar thleng rawkin an um ta a. Tin, Filistia mite zinga hliam ho chu Saraim kawng tluanin Gath leh Ekron thlengin an tlu rum mai a ni. Tin, Israela thlah te chuan Filistia mite an um chu an kirsan a, an riah hmun chu an suan ta a. Tin, Davida chuan Filistia mi lu chu a la a, Jerusalem-ah a kalpui a, ral thuam erawh chu a puan inah a dah a. Saula hmaah Davida. Saula'n Filistia mi bei tura Davida kal a hmuh khan sipai hotu Abnera hnenah chuan, Abner, he tleirawl hi tu fa nge ni? a ti a. Tin, Abnera chuan, I nuna chalin ka sawi e, aw Lalpa, ka hre hauh lo mai, a ti a. Tin, Lal chuan, He naupang hi tu fa nge ni zawt chhuak rawh khai, a ti a. Tin, Davida Filistia mi a that lo haw chu Abnera chuan a hruai a. Filistia mi lu keng chungin Saula hnenah chuan a kalpui a, tin Saula chuan a hnenah, Tu fapa nge i nih le tlangval? a ti a. Tin, Davida chuan a chhang a, Bethlehem mi i chhiahhlawh Jesaia fapa ka ni, a ti a. Samuela lehkhabu pakhatna bung sawmpariatna. Tin, heti hi a ni a, Saula hnena thu a sawi zawh chuan Jonathana nunna leh Davida nunna chu a lo inzawm ta chiah mai a. Tichuan, Jonathana chuan ama nunna a hmangaih ang chiahin a hmangaih ta a. Tin, Saula chuan chu mi ni chuan a awmtir ta nghal a, a pa inah a hawntir phal ta lo va. Chutichuan, Jonathana leh Davida chuan thu an thlung a, ama nunna ang chiah a hmangaih avangin. Tin, Jonathana chuan a puan sin lai a hlip a, Davida a pe a, a thuam leh a khandaih leh a thal ngul leh a tai hrianna lamin a pe a. Tin, Saula'n a tirhna apiangah Davida chu a kal thin a, fel takin a che thin a. Tin, Saula chuan ralkap mite hotu atan a siam a, chu chu mi zawng zawng ngaihah leh Saula chhiahhlawh te ngaihah pawh a tha em em a ni. Saula'n Davida a thik. Tin, heti hi a ni a, an lo hawn a, Davida chu Filistia mi thata a lo haw chuan Israel khaw tinah hmeichhia te chu hla sa leh lam chungin khuangte leh thil ri thei te nen hlim takin Lal Saula hmuak turin an lo chhuak a. Tin, hmeichhia te chu lam chungin hlain an inchhawn a, Saula'n a sang a sang a that, Davida'n a sing a sing an ti a. Chutichuan Saula chu a thinur ta viau mai a, chung thu chuan a ti lawm lo hle mai a, Davida chu a sing a sing thatah an ngai a, kei erawh chu a sang a sang chauh thatah min ngai a, ram tih ngawt loh chu a neih tur dang eng nge awm tawh a ti a, chutichuan Saula chuan chu mini atang chuan Davida chu a hmu mawh ta a. Tin, heti hi a ni a, a tukah chuan Saula chungah chuan Pathian tirh ramhuai a lo thleng ta chiam mai a, inchhungah chuan thu a sawi ta bual bual mai a. Tin, Davida chuan ni danga a tih ang bawkin tingtang a tum a, Saula chuan a fei a keng reng a. Tin, Saula chuan fei chu a han lek a, bangah sawn Davida chu ka khawh bet tlat teh ang, a ti a, Davida chuan vawi hnih a kian san a. Tin, a hnenah Lalpa a awm avang leh Saula chu a kalsan avangin Saula chuan Davida chu a hlau va. Chuvang chuan Saula chuan a hnen atangin a insawn tir a, sang chunga a sipai hotuah a siam a, tin mipui zingah chuan a lutin a chhuak thin a. Tin, Davida chu a thiltih apiangah fel takin a che thin a, Lalpa chu a hnenah a awm a. Tin, Saula chuan fel takin a che thin tih a hmuhin a hlau hle mai. Nimahsela, Israel ho leh Juda ho zawng zawng te chuan Davida chu an ngaina em em a, an zinga luta chhuak thin a ni si a. Davida'n Saula fanu nupuiah a nei. Tin, Saula chuan Davida hnenah, Ngai teh, ka fanu upa zawk Merabi hi i nupuiah ka neih tir ang che. Huai takin mi ṭan phawt mai la, Lalpa indona te chu do ang che, a ti a. Saula chuan, Kei chuan a chunga kut thlak lovin Filistia miten a chungah kut thlak zawk rawh se, a ti a ni. Tin, Davida chuan Saula hnenah, Tunge maw ka nih a? Ka nunna leh Israel te zinga ka pa chhungte pawh eng nge maw an nih a, Lal makpa ka han nihna tur chu a ti a. Nimahsela, heti hi a ni a, Saula fanu Merabi chu Davida neih tir a lo hun chuan Mehola chumi Adriela nupui atan a pe ta mai a. Tin, Saula fanu Mikali chuan Davida chu a hmangaih a, Saula chu an hrilh a, chu chuan a ti lawm a. Tin, Saula chuan a awhna thang a lo nih theih nan leh Filistia miten a chungah kut an thlak theih nan a ni hi ka pe teh ang, a ti a. Chuvang chuan Saula chuan Davida hnenah, Vawiinah hian ka makpa i ni nawn leh ang, a ti a. Chutichuan Saula chuan a chhiahhlawh te chu thu a pe a, A ruk tein Davida bia ula, ngai teh lal chu i chungah a lawm hle mai a, a chhiahhlawh zawng zawng pawhin an hmangaih che a ni. Chutichuan lal makpa ah awm ang che, ti rawh u, a ti a. Tin, Saula chhiahhlawh te chuan chung thu chu Davida beng hriatah an sawi a. Tin, Davida chuan, Mi rethei leh tuma ngaihsan mang loh keini ang tan hian Lalmak pa han nih chu thil na menah in ngai em ni? a ti a. Tin, Saula chhiahhlawh te chuan, Davida chuan chutiang chuan a ti a ni, tiin an hrilh a. Tin, Saula chuan Davida hnenah hetiang hian sawi ang che u, Lal chuan lal hmelma phuba lak nan Filistia mite servun za tih loh chu man engmah a duh lo ve a ti ti rawh u, a ti a. Saula chuan Davida chu Filistia mite kut a thih tir a rilruk tlat a. Tin a chhiahhlawh ten chung thu chu Davida an han hrilh chuan Lal makpa a han ni tur chu Davida chu a lawm hle mai a, tin nitiam te chu a la ral lo va. Tichuan Davida leh a mite chu an tho va, Filistia mite chu zahnih an va that a. Tin Davida chuan an servawn a rawn hawn a, Lal makpa a nih theihna turin Lal chu kim takin an pe a. Tichuan Saula chuan a fanu Mikali chu nupuiah a neih tir ta a. Tin, Saula chuan Davida hnenah chuan Pathian a awm tih a hre chiang ta a. Tin, Saula fanu Mikali chuan ani chu a hmangaih a. Tichuan, Saula chuan Davida chu a hlau zual ta sauh mai a, Saula chu Davida hmelma a ni ta kum thua a. Chutichuan, Filistia ho milian te chu an va thawk chhuak thin a. Tin, heti hi a ni a, an thawh chhuah apiangin Davida chu Saula chhiahhlawh zawng zawng te aia felin a che thin a. Tichuan, a hming chu an chawisang ta hle mai a. Samuela lehkhabu pakhatna bung sawm pakuana Saula'n Davida a ti re thei. Chutichuan, Saula chuan a fapa Jonathana leh a chhiahhlawh zawng zawngte chu Davida that turin a ti a. Nimahsela, Saula fapa Jonathana chuan Davida chu a ngaina hle mai a. Tichuan, Jonathana chuan Davida chu, Ka pa Saula hian thah a tum che a, chuvangin naktuk zingah chuan fimkhur la, hmun biruah biru reng rawh khai. Tin, ka kal chhuak anga i awmna phulah ka pa kiangah ka va ding anga, i chungchang thuah ka pa ka bia anga, tin, eng emaw ka hriat chuan ka hrilh ang che, a ti a. Tin, Jonathana chuan a pa Saula hmaah chuan Davida chu a fak a, a hnenah, Lal chuan a chhiahhlawh chungah Davida chungah hian thil sual ti lul suh se, i chungah engmah a tisual si lo va, a thil tihte chu i tana tha tak a ni zawk si a. Thih dawn lovin Filistia mi kha a bei a, tin Lalpan Israel ho zawng zawng chhandamna ropui tak a thawh chhuah sak a, chu chu nang pawhin i hmu a, i lawm hle kha. Chuvangin thisen pawi khawih lo chungah chuan engah tehlul nge i tihsual anga a chhan engmah awm lovin Davida chu i thah ang, a ti a. Chutichuan Saula chuan Jonathana thusawi chu a pawm a, Saula chuan chhe chhamin, Lalpa nuna chhanin ka sawi e, ani chu ka tihlum tur a ni tawp lo vang, a ti a. Tin, Jonathana chuan Davida chu a ko va, Jonathana chuan chung thil zawng zawng chu a hrilh a. Tin, Jonathana chuan Davida chu Saula hnenah chuan a hruai a, tun hma lam ang bawk khan a hnenah a awm leh ta a. Tin, indona a lo awm leh a, tichuan Davida chu a thawk chhuak a, Filistia mite chu a va bei a, a va that chiam a, a hmaah chuan an tlan chhia a. Tin, Saula chu a ina fei kenga a thut laiin Lalpa tirh ramhuai a chungah a lo thleng a, tin, Davida chuan tingtang a tum a. Tin, Saula chuan a fei chuan Davida chu banga khawh beh tlat a tum a, nimahsela Saula kiang ata chu a put chhuak var a, fei chu bangah chuan a khawh bur ta ngur mai a. Tin, Davida chu a tlan chhuak a, chumi zan chuan a him ta a. Tin, Saula chuan Davida in lamah zinga lo chang a that turin mi a tir a. Tin, Davida nupui Mikali chuan zan inah hian i nun i humhim loh zawngin naktukah an that dawn che a ni tiin a hrilh a. Chutichuan Mikali chuan Davida chu tukverhah a thlak thla a, tichuan a tlan bawk a, a him ta a. Tin, Mikali chuan milem a la a, khumah chuan a mut tir a. Tin, a lu lamah chuan kel hmul lukham a dah a, puanin a khuh a. Tin, Davida hruai tura Saula'n mi a rawn tirh chuan a dam lo a lo ti a. Tin, Saula chuan Davida va en turin mi a tir a, a khum chawpin rawn zawn chho ula ka lo that ang e, a ti a. Tin, a mitirh te chu an va luh chuan ngai teh khumah chuan milem chu a lu lama kel hmul lukham khamin a lo awm a. Tin, Saula chuan Mikali hnenah, Engati nge hetianga mi buma a himna tura ka hmelma i chhuah tir ni? a ti a. Tin, Mikali chuan Saula chu a chhang a, Ka kaltir loh chuan mi thah a tum alawm mawle, a ti a. Tichuan Davida chu a tlan bo va, a him ta a. Rama khuaah Samuela hnen a va thleng a, a chunga Saula thil tih zawng zawng chu a hrilh a. Tin, amah leh Samuela chu an kal a, Naioth-ah an awm a. Tin, Saula chu ngaiteh Davida chu Rama khuaah Naioth-ah a awm tiin an hrilh a. Tichuan Davida hruai turin Saula chuan mi a tir a. Tin, zawlnei Paul ho thusawi dual dual lai leh Samuela chu an chunga hotua awm an va hmuh chuan Saula mitirhte chungah chuan Pathian thlarau a lo thleng a, anni pawh chuan thu an sawi ve ta dual dual a. Tin, chu chu Saula an han hrilh chuan midang a tir leh a, anni pawh chuan thu an va sawi ve leh ta dual dual mai a. Tin, Saula chuan a vawi thumnaah chuan mi a tir leh a, anni pawh chuan thu an va sawi ve leh ta dual dual mai a. Chutichuan amah pawh chu Rama khuaah chuan a kal ve ta a, tin, Seku hmuna tui chhunchhuah zau tak chu a va thleng a, Samuela leh Davida hi khawiah nge an awm? a ti a, a zawt a. Tin, tu emaw hian ngai teh Rama khuaa Naioth-ah an awm? a ti a. Chutichuan Rama khuaa Naioth-ah a kal a, tin, Pathian thlarau chu a chungah chuan a lo thleng ve ta a, a kal zel a, Rama khua Naioth a thlen thlengin thu a sawi bual bual zel a. Tin, ani pawhin a silhfen te a hlip ve a, Samuela hmaah chuan thu a sawi ve ta bual bual a. Chu mi nileng leh chu mi zankhua chuan ruakin a mu a, chuvang chuan Saula pawh chu zawlnei zingah a tel ve ta elo maw ni tih hi an ching hlen ta a. Samuela lehkhabu pakhatna bung sawmhnihna, Jonathana'n Davida a pui. Chutichuan Davida chu Rama khua Naioth ata chu a tlan a, Jonathana hnenah a kal a, Enge maw ka tih le? Enge ni ka bawhchhiat? I pa chungah hian enge ka tihsual a, hetia mi thah a tum hi ni le? a ti a. Tin ani chuan, That suh e a, i hit tawp lovang, ngai teh ka pa chuan mi hriattir lovin engmah reng reng lian se te se a ti ngai lova. Engah tehlul nge heng thu hi ka lakah a zep ang, a zep tawh lovang a ti a. Tin Davida chuan i pa chuan i mi khawngaih dan hi a hre chiang hle mai si a, Jonathana chuan hei chu hre kher suh se, chuti lo zawng a lungngai dawn em mai e a ti a ni ang. Amah erawh chu Lalpa nunna leh i nunna chhalin ka sawi e, thihna nena kan inkar chu pen khat chauh a ni tiin a sawi uar leh a. Chutichuan Jonathana chuan Davida hnenah, I nunna in a duh apiang chu ka tihsak zel ang che, a ti a. Tin, Davida chuan Jonathana hnenah, Ngai teh, naktuk hi thla thar ni a ni dawn a, lal hnena chawhlui kil ngei tur ka ni a, nimahsela, a ni thum ni tlai lam thlengin phul lamah biru turin ka kal zawk ang e. Tin, i pa in ka awm loh hi lo hre chhuak ta a nih le. Davida chuan a khua Bethlehema va kal lawk min dil ngawih ngawih a, an chhungkaw tana an kum tin inthawi hun a ni e, a lo ti la. Tin, a that chu a tih chuan a chhiahhlawh chu a thla muang ang a, amaherawh chu a thin a rim chuan thil tha lo tih a tum a ni tih hre mai ang che. Chuvangin i chhiahhlawh hi tha takin ti ang che, i chhiahhlawh chu Lalpa thuthlungah i luhpui tawh si a. Amaherawh chu bawhchhiatna nei ka nih chuan nangman min that mai rawh, eng atan nge i pa hnenah mi hruai kher kher ang a ti a. Tin, Jonathana chuan, That suh e a, i chungah thil tha lo tih ka pan a tum tih ka hriat phawt chuan ka hrilh dawn lo che em ni? a ti a. Chutichuan Davida chuan Jonathana hnenah, I pa in bung takin lo chhang ta hlauh ang che sela tuin nge mi hrilh ang? a ti a. Tin, Jonathana chuan Davida hnenah, Hawh teh, phulah i va kal teh ang, a ti a. Tichuan, phulah an va kal dun ta a. Tin, Jonathana chuan Davida hnenah, Lalpa, Israel-te Pathian chu hretu ni rawh se. Naktuk hetih hunah emaw, ni thum niah emaw ka pa ka han dawp hunah ngai teh Davida chungchang thu a tha lam a nih chuan a hnenah mi tirin ka hrilh dawn lo che em ni? Tin, ka pa in i chungah thil tha lo tih duh ta sela, ka hrilh loh che a, thlamuang taka i kal theih nan ka thlah loh che chuan Lalpan Jonathana chu a tih tiin ti sela, chu aia nasa pawhin Tin, Lalpa chu i hnenah awm rawh se, ka pa hnenah a awm thin angin. Tin, ka thih lohna tura ka dam chhung chauha Lalpa khawngaihna chu mi hmuh tir ni lovin, kumkhuain ka chhungte pawh i khawngaih bang suh ang che. Lalpan Davida hmelma lei chunga ta a tih bo vek hnu thleng pawhin bang suh ang che, a ti a. Chutichuan Jonathana chuan Davida hmelma te lakah Lalpan a phut ang tiin Davida chhungte hnenah thu a thlung a. Tin, Jonathana chuan amah a hmangaihna chhalin Davida hnenah chhia a chham leh a, ama nunna a hmangaih ang chiahin a hmangaih si a. Chutichuan Jonathana chuan a hnenah, Naktuk hi tla thar a ni dawn a, i thut hmun a ruah dawn avangin i awm loh a lang ngei dawn a. Ni thum i awm hnu chuan chhuk thuai la, Hmana thil a lo awm laia i bihrukna hmunah khan lo kal la, Ezel lung bulah chuan awm reng ang che. Tinaian thiam ni awm takin thal pathumin a sirah ka rawn kap ang a, tin ngai teh kal la, thal te kha va zawng hmu rawh tiin naupang ka tir ang a. Naupang hnena en teh thal te chu i hnung lama I hnung lama kha a awm e, lal a lo kal rawh ka tih chuan Lalpa nuna chhalin ka sawi e, i tan a muan awmin hlauh tur a awm lo a ni ang a. Amah erawh chu naupang hnena en teh thal te chu i piah lama saw a awm e ka tih chuan kal bo mai ang che. Lalpa chuan a kal bo tir che a ni ang. Tin, nang leh keiin thil kan sawi tak chungchang thuah chuan ngai teh nang nena kan karah chuan Lalpa chu a awm kumkhua a ni, a ti a. Chutichuan Davida chu phulah chuan a biru a, tin thla a lo thar chuan lal chu chawkilin a thu a. Tin lal chu ni danga a thutna pangai bang kianga a thutnaah chuan a thu a, tin Jonathana chu a ding a, tin Abnera chu Saula kiangah a thu a, Davida hmun erawh chu a ruak a. Nimahsela Saula chuan chu mi ni chuan engmah a sawi lo. A chungah thil eng emaw a awm ang a, a thianghlim lo emaw a ni ang, a thianghlim lo a ni ngei ang, a ti rilru a. Tin, heti hi a ni a, tla thar tuk a ni hnih ni chuan Davida hmun chu a la ruak ta cheuh va. Tichuan Saula chuan a fapa Jonathan hnenah chuan, Engatinge Jesai fapa hi niminah leh vawiinah chawhlui kil tura a lo kal loh? a ti a. Tin, Jonathana chuan Saula chu a chhang a, Davida chuan Bethlehema kal mi dil ngawih ngawih a, mi kaltir hram rawh khai. Kan chhungte chuan khuaah chuan inthawina an nei dawn a, ka unau chuan awm ve turin mi chak tlat a. Chutichuan mi khawngaih theih chuan mi kaltir la ka unaute ka va tlawh ang e, a ti a. Chuvang chuan lal dawhkanah chuan a lo kal lo a ni, a ti a. Chutichuan Jonathana chungah chuan Saula thin chu a lo ur ta thut a, a hnenah, Nang, hmeichhe kawhmawh leh luhlul fapa, Jesai fapa chu i mualpho nan leh i nu saruakna ti mualpho turin i thlang tih ka hre lo vem ni tehlul. Jesai fapa hi he leia a awm chhung zawng tih ngheh i ni lovang, i ram pawh. Chuvangin kohtir nghal la ka hnenah han hruaitir rawh, a thi ngei tur a ni, a ti a. Tin, Jonathana'n a pa Saula chu a chhang a hnenah, Engah nge maw tihhlum tur a ni ang le? Enge a tih? a ti a. Tin, Saula chuan khawh tumin a fei chu a han lek a, chumi avang chuan Jonathana chuan a pan Davida chu thah a lo tum ngei a ni tih a hre ta a. Chutichuan Jonathana chu dawhkan ata chu thinrim takin a tho va, chumi thla ni hnih ni chuan chaw a kil ve ta lo va. A pa chuan Davida a tih mualpho em avangin a lungngaihpui a ni. Tin, heti hi a ni a, zingah chuan Jonathana chu naupang te hruaiin phul lamah Davida nena an hmun ruatah chuan a kal ta a. Tin, a naupang hnenah chuan, Tlan la, ka thal kah te hi va zawng rawh khai, a ti a. Tin, naupang chu a tlan lai chuan a piah lamah chuan thal a kap a. Tin, naupang chuan Jonathana thal kah Tlakna hmun a va thlen chuan Jonathana chuan naupang chu a au va, Thal chu i piah lama saw a ni lawm mi? a ti a. Tin, Jonathana chuan naupang chu a au va, Lo tlan thuai rawh, hmanhmawh rawh, muang suh, a han ti a. Tin, Jonathana naupang chuan thal chu a chhar khawm a, a pu hnen lamah chuan a kal ta a. Nimahsela naupang chuan engmah a hre lo va. Jonathana leh Davida chauh chuan thil awmzia chu an hria a. Tin, Jonathana chuan a naupang chu a hriamhrei chu a pe a, a hnenah, Kal ta la khuaah lo han hawpui teh ta, a ti a. Tin, naupang chu a kal tak veleh Davida chu a awm hmun chhim lampang ata chu a lo tho va, a hmai lei siin chibai vawi thum a buk a, tin, fawp a an tap dun a, Davida chu a zual kai bik a. Tin, Jonathana chuan Davida hnenah, A muang takin kal rawh aw. Lalpa chu nang nena kan karah leh ka thlah te leh i thlah te karah kumkhua in awm rawh se, tia Lalpa hminga chhia kan chham dun tawh kha, a ti a. Tichuan a tho va a kal ta a, tin Jonathana chu khuaah chuan a lut ta a.